ole kachanela kalau lom le vek kacheu tuna fiam tu ni zo thak tak tak lo chiar le ang go hati paltan bazar awai hantam zia chu ring te vin abdul kan tivak maya mi som thum rual zetian ha anron ti rual thup mai ani antam pokoni an en phaila lu lang po lang se vai tho an nung po lang ma se vai tho e tu thakop mai ni zan seling atranga karon ho tuiriala ka bike headlight achia a torch light sel thum ho in karon muam chho char chara vo in chu ka ang choma thak ani te ilu tu kai chu thalu tuk khaya kan nei lo chu eng chu ngem nin nei lo o ava mang an thlak ve ngoi te khulam pangan yang ai chu karing tlat rin pui kan ngei zia chu zak chung chungin ka bema a thian te bula zak thei lo min la ti zui hei chu rin pui hi chu ka ngei khop mai min zak chung chuinan bem ve a mi pa ho hian chuanin zak chung hin kan bem ni tlang pui mai che chu vai kan bem toi chu min lo du nge ro duat min du em zep lawa chuan mo ka du thot lo che ani zep in min du em hei chu zep pon adu chong lawang che ngoro kan lo zompui yang che zompui ngai dam doi zor na dora paisa noi aya vitamin C an lo kir alung oi vak bik lo nge ni nak tu ka vitamin C in paisa karon lei ve ang atia ai chu lung ngồi thlang lo khop mai ni kan lei ve ang vitamin C in paisa kan lei ve ang kan panin kan kalang miro so mang kan kalang i son lo chuan mi hi an fel tingot su savom po son lo chuan a fel lutuk adik khop mai he chu ani za thak te chiam po ni lowa ma se atha ni kan son lo hian chun mi hi an je hi kan va kha tak lowa a fel ral khatain chuanin kan fel tlang pui a chan chu kan an son tak hian je kan en man tak hian tianga hianin a hria ta chu wangin sakai te po kan son lo chuanin an fel khani mai an fel lutuk chu wangin han son chiangila mihring hi chu kan zia a hianin a hria thina a thakop mai hei chu ole tu tha tak te miron thona kan loma atop thenga min thir tu te zong chunga han lom thu kan soi bok khati zong kha zanina tan chuan ni le phot mai te se